khua nu ruat pasal tha sang khu male khua wang fachuam than nira bung somni pakuana ziak tu arama khol ring ramte a zo thange chu khor man lavin chhun lama chuan vil ne viau ma se zan lama le mania om chang piang chuan apu manaw te lo thang chho zel chuan atra na ti tamin sang lian angai reng a hun mang ani awangin amutam lo hle train ni tin zantin hian sang lian anu chuan se nu te chu zo thangi tan ti in apetla deuh reng boka chu tiang taka an tu lo piang tur ngai tu chu chung hun lai chuan an tam lo hle ome akha tok chuan sang lian anu la chuan mamboya khaladam ni se lim takin fanawin han choi dun tur hi ni ale khua nu ruat meu zong ke ni dan thei ani miau si lo ati kau train zo thangi tak po chuan alai nat ru ve hle thina ni heti lai ve kian than hlira chuan sai laka om dan chu inza pui hle ma se athin lunga mangai na lo piang chuak le lo thang lian zel chu thunun harsa ati kher maya lalin chu achuang kai tam lo sot le a afapa la chu sai le anu chuan an chang mak mai sia lo lava han tombo san wang chu thil ni thein a hrengang si lava ril ru sheum em in ni tin hun chu a mang ve mek boka chutia than hliran afapa atlo kha ta deuh chu pithang pui chuan than hlira haunan takla chuan a mang ol lava than hliram mang ang chuan thlo malamata bonan a man tam pha hle ani bu senga hun chho tanta a lian chunga chuan vulmoi chu nei adu thu anu hne na chuan a soitange nge a lian chung anu chuan ama mai chuan rowarel thiam lo thu le a thian pa ni bok lal ro thang puya hne na thlen turin alo rona ti chuan lalin lam chu a pan tange nge a ro thang puya nen sang khu manen soi hovin pasal thale khon bol ni bok than khu manena palai na thok tur chuan an rel thuta a anu pui man tur po lungai lo tur le ain paisa thlap thu ro thang puyan a hril chuan lom thu te soin in lam chu apan le thuaya atuk jing maya palai kallan tuma wang chuan ro thang puya le mual kil upa than khu ma chuan le na tur chung chang chu an soi dun dapa thil hu phur om lu tuk turan ngai lawa wang chuan ha dam takin an trin ve ta bu lu chu hun tran tir chau alani boka savalaka bu ven hi mangai thu chu chuan lama mangin lian chunga na pui nei tur chung chang po chu angai ven hlei thei lawa than hlira chu ram lama atap chot mayani mi pamel thale in thazau tak apa chun em huai sen le pian nal than hlira te ang tan chuan nupui chu zon chop wakangai lo musa ang nima se anupui saun sun tak le saya lo chuan athin lung chu midangin an lu zo ngang lo mei chetam takin helin mit mei mu fo thin ma se tongkam thapa ngai bak an hlo chuang zo tlat lo ramlama sawathang te kamin wawa sanghal thang te nen na a nein a ok thei ang reng hle nge a arep tlar ter tuar to mai sel ku ngonu api fe chuan a hon tok zel maya in ni nei ani miawa wangin a thian pa lian chunga te sang lian ate chung nen anin sem thina manhla an ti tlang hle thina ni lian chunga te in nei hun tur chu bu seng zo pol tlaka ni se ti in an rel thuta a mitin mai chuan bu seng zo hung ni hlawin an buai hle a sang khu mate chung poin thlo ma nei ve lem lo ma se pui ngai le khai chu ngai te dapin ni tinan fe chuak ve thina zo thangi te nu fa po sang lian naw te nen han tran tlan chuan ni thum le kan at zo tamaya sang lian ate bu at le in lo danga an pakai zela avuak ni thlengin pui ngai te an pui zela ti chuan bu seng chun zo tlang ta hloma zo thangi te ho hi sang lian awa ke pan nia a hnai pol tak an ni bok mei thayan lo ni bok nen a thiar zo ma sapola da in ni tin bu che kan tho chu meu chuan lo lam hna chu an zo to khatta lian chunga te in nei ni lo thlen chuan mani to kanin chei ve na sa hle a lim takin chu mini chu an hmanga mak tak main
ทันฮีระเลสายจวนเราทุดุนเลรังทีนะทันฮีระฟปาดูอมเจ็ดปอยน์อันหันทุดูนะนาวอันหันลมอันนุยดูนวารเตจูมุนมขบินอันนินเมอันนี้จูมินีจังเจียจวนสายจวนทันฮีรันอัตโลขาดสันจูอาชเจียงตัดเลอะอามาตักปอจวนมาอังคจวนเอ็นโตเลวที่จูเอ็นเชียมาเซทันฮีระตีเลวมีดังจูเชียตีระตุมชันเลวหลายละมาจวนอาคบุมหัวไปทำเราทางปุยันอาเซปุยสะทอจูเอินอันปวดลางเลอะอันเทียนกัลตาเตจูเชเรงินอันลุงโปเลงทาร์เลอันนี้เจ้าทางอินเอาไปปอตูน่าจวนชามเวโตเลอะอามาตักไปจวนนาวไปจูฮวักเลวันยังที่ไม่ตูร์จวนอัตายเตกเรงไม่อะมูอันวมเร็วเลอะเจ้าทางอินจุกช่วยโดนอาจวนสายนาวปมลายจูช่างคู่มาจวนเหลากายช่างอินจุดที่ลายจวนสายมิดเละทันฮีระมิดจุนต้องตาเจ้าไม่เละสายจวนนุยสักินอินนูประคัดกระจุกช่วยลกังเอหันติจาวะทันฮีระจวนพูร์เมลเฟจวนรอนขัลจุกจักลุตุกเลวละอดูลักยาร์โตเอ็มค่ะอลาวติเวทัวยะอันนินเสถียมต้นโตอินเอ็งมาละสอยดูนเลวมาเซอันลุงโอยนาตอกเวจวนอันนินเกียคุมสักเฝ้าตัวนี้เลียนชูงเตยในนาปอดละตัมเฟอลาวเลียมเลตาปิทังปุยจวนอาฟาเตปันฮิจูฮาวินอินเชียนเตสูนุฮิชุยวัดเราอินปัลฮาร์วัดอุละอินรัมชวนีอาปันฮิอินกิมต่อดอนละวะอินขัวฮาร์เงยเงยดอนหุบหัววางอารัมละมัมตับจดดึงอดจงอดิกเลวเนียตีอินอาหันสวยชัวเล่าไม่อะอันนี้อุณาวปอจวนอนุทุสวยชูปมอมอันตีอินจมเงยปอนตุมรุเลอันนี้ช่างคู่มาจวนกันูทุสวยจุดิกกติคบไหมนปุยในเวทวยโปกระดูอะสร้างเตดินมุนเอ็นทลีทลายไปอินเสชุนรำงอกลโปง่ายเลวรำเดมดุมงอขับปัลดาร์เวชิมกระดูอะนังโปกันูอมเท้าปกะตุนจุมจูเลวเตลเวลาช้างตีอินเราทางปุยจูอาหันซ้อมจุยจัตตาปิทางปุยจวนตะกันุปุยในใครซอยจุกะท่านโปคูนุปุยในตีร์ทัวยังไงยันนี่เจมเตหัวทัวละเลวละกตุปานุชนตีร์งดไอจวนอินสวยเรมไม่ฮีปุยตีมอัทุพุงจวนอาหันติเลียมปัวตาเราทางปุยจวนอดีกังเซลกุงอเบยเซตูรอมโตเลวบกะอินินฮอลาวตีฮิกะให้เฮาเลวเนียกุมินจวนกันนาวะเฮียนหันในพดเสละติจวนกุมเตหันเวเลเสละกันไงตัวทะเลโดนเนียตินกปูขานเซชุนเปมตูร์ขานดูเอ็มเจ้ากอุปตัวกเราโคมตูร์เละกัลนาเราจุนตูรินกดูเจนี่อติเจ้ขิลาไม่อมเละเลียนชูไงช่วยเตลังะเกินธนากจังเวทุงังตีอินอาหันรถะกันูเอโรจูกบุลาอมเซนูเตลวะขสักจูกันจะอมเลวลุตุกังเอตีอินนันูจูอาหันเฮาเดวตละตาช่างคู่มาปอยน์อาอูนาวไปนันูอัตลักเรลเสียจูอาให้บิกละวะจูบุยไอโปอตุมบิกเลมละวะนี่อูโจกินียาอีรถนัจูกปมเวกเกยาอินเราเรลิทิมจอกบกะอีทูอันนี้เอ็งปอนี่เสชุนาจวนกัลินกับพูเตปอจูชิลโลกไปละอัชาโอเมตีอินอารถจุยเวงาลจัตตาจุดที่ลายจวนทันฮีระจวนตีเสถอยเดวจุงจวนอาลูลุจุยเวงาละตุงเอนุปุยในตัวจุนียาอติลุทัวยะปิทังปุยจวนตายเตนเนเฮียนกปุยในเวตอุละตีกันเราเรลนี่ฮินุยฮกจุงจวนอาลูติทัวยะทันฮีระจวนกันูไม่ทรินฮิอาอิมันหมอลุตุกันิค่ะมวงจางอินมาเลนาวลักป่าจวนอาหันติทัวยะเราทางปุยจวนอินในตัวจุเสียละอิมวงมันละวังอาหันติจวนสายจวนทันฮีระจูอาลูเมลกัลระละทันฮีระจวนจุตีอันนี้จวนตูน่าเฮียนเรลงาลไม่ละนุยฮกจุงจวนอาลูติเวทัวยะเราทางปุยจวนเสชุนากันกัลพตังะกันรำช่วงงาลังกันสูนูเตกันช่วยเฟกังจุมาเลอาหันติตากาจวนช่างคู่มาจวนลุงเลนเป็นอเดอุจุกันนมเลโดนันนี่ฮิอาหันติฟิยมทูลุตาดาร์ปุยจวนอุสัยเตยโมอาลูติตากาจวนสายนุยจะลุตุกเลจักบกสีจวน
ทันฮีระนาวปมลายจัวลากสักตะริงอตะทันฮีระปอจวนเสถียมตะกะเลานุยหักป่าจวนอเลาทลีรเลียมเวไมบกะสายจวนเซลกุงจูเทงหิลhar sa ti hle ma se amak pa ni bok a unaw nu pasalทันฮีระจูปัสละตานจวนดูทุสามนีที่จูให้บีเขกเลวนาวปังเตอินนุปุยอสูนะเอาอูนาวนูมังอิเซียละจูให้บีกเลวทันฮีระปอินสายินเซลกูงามังอิเซียจูให้เลวจุดยังการะจวนขวานูรวดอันนี้เจกันยังจูอันกบปุยเตเวเวสูนินอันการะมังอินาเลวเปียงเลยอะจูตักจวนฝปตานจวนมัลสมนะอันนี้เรงอันนี้จูมิจานจวนมุนดังอาเลียงลาวินอินะอันอมทับะปิทังปุยจวนนาวปวกปะจวนเซลกูงเตอินาเลนันตุมทูอันสีละอัชวกจุยตาปอนเลยกับปุยจวนสายจุทูอินอพุนเซปะเซลกูงเบียนิอมตักจวนวันลำจูทีร์ดาวะจุติลายจวนนุงลำจังจวนทันฮีระจวนอโกงอารอนกัวทุตาสายปอจวนอากุตาวเลวันปาจวนอนุยเวระทันฮีระจวนสายเมลจุดฮีรวงอินสายเตกะอุนาวปาดินมุนลวดตูรเฮียนกัดลิงตกละวังตีกะเสียมาเซจุติจุงจวนกะอุนาวปารวงจุงะเมลดังใบเละเจ้าเมลตะกะอิทุงวิเงียกับหมู่คานอิเมลชะตักเพนะลุงไงน่าเราหลังชวกค่ะวอินเทงเฮียนกะเทงหิลเทลวนี่ขัดจังคานนังมาเฮียนกะถินลุงะมังไงนะอโลเปียงจันนะมาเซกะอูนาวปาทาราวกะจะมาวางเละอิเมลตอร์นานาสตักกับหมู่คานกะไลนัดลุตุกเจคะที่ไงนักกะเสสีละวะผู้บาลตูระกันกัลโปคานผู้บาจุลากินะเงยนี่ที่อิเชียดเทนานที่ฮิวามินอีอูนาวปาช่างคู่มันเอนคานกันเบียกันินเบยจันติรคานเชียนประช่างเลียนคาที่ได้ตัวนี้ช่างเลียนรวงจุงไอจับกับหมู่เพยขจวนอินัดจัดเจ็ดคานกันนาเวียเนมเจกระดูอะกังงังสีลาวะมาเซวอินเฮียนกะลิมันนี่ตีอินเลียนซูงเตอินในนี้อะอามิดเมงโมยตะกินอามิลวังลายะอันนี้มังไอตัวนี้ที่อาเชียชัวอวางอัลลิมเซียเตจุสสิลมัลินสายจวนทันเลรตีที่มัลจูอาเอ็นเรงะมีปะเมลชัตักจูอวันนี้จียังเตลุลเอ็มอาคาเบียเซอร์อินคัมไรเตเลอาดาระจังะสัปุยหำนาติเชียตักเซอร์อมทารวกเตจวนอาหวยเซนโตกันนี้ที่จูให้รัวอันนี้เรางอยเร่งจวนอันนี้เมลวังะทันเลระจวนจอยเตเฮียนกับมังไอเจสายเตกับมังไอกุมขัวอังเจอาหันติสปะจุตาเจ็ดจวนสายปอินงอยเร่งไอจวนตีอินทันลีเรามาจวนอใบตะเลอะจานเตไรต่อเดือบกเนนอินแขกดุนเลวงอินเชตักเลอินคำเราตักจุงจวนทันลีระจวนนะหอนสันตาปิทังปุยจูจิมตะกะทวินบุอเดงดุปะบุเดงโทมาจวนสายเลดาร์ปุยจวนฮาร์เวทวายะจันลมาทันลีระนบียงอดมสักไลจูอาหันคอยริงอตะจุตานุยจุยสักินพูดตักจวนอัฐวเวตังฮาละจูมินีจูอาอูเตชวนีตูรนีตัววางินอันบวยเลยเลอะตุกชวนไอคำจวนเลียนชูงเลทันลีระจูอินอักบอร์เจ้าจุงจวนเราทั้งปุยเตอูนาวลำตูรจวนละลินลำจูอันปันดุนตาสายจวนนาวโจเลวบัรเมกะทันลีระจวนกันนาวเตฮีเมลชานีติปาจวนสายเบียงจูหันเปียอิจาวะฮอลาวติเชียดเจ็ดจวนเราเสียคุมเวจาวะมีดังหัวจวนอินซุมเวเดวลาอาหันเตจุยสักะทันลีระจวนอีลักอินซุมฮาร์สัดเจฮิเชนังเอติปาจวนอาหันเปียนนเลสักะสายจวนนุยอาร์จุงจวนลุตุกไม่ติปาจวนอาหันเบงตายะเบนจงอาเบงนังพัลงังลาวนี่ช่างคูมาเตเทียนเฮารำชวกตัวจวนปัสสาวะทันคูมาเบงจุดเล็งเวงาลทัวยินอินเสียมเวไม่อตุมาจุดที่ไล่ตักจวนปิทังปุยจูอันกงขาราจวนอารอนดิ้งตาซาร์มายะปัสสาวะจวนไข่ลาลนูเอ็งทิลเงียนิตา
ka tel lovin ifapa te thian ho chuan ram chua an lo rel reng chu ni in an chuak to em ni alo ti thuaya pi thang pui chuan tai ten tun tum chu si pui lalpa chonglura om tho ma se khuwa lo veng hima engpo thleng se irem ruat na hnuaya khuwa hi ven hima du ani anavina phut ve miau sia chu thu chu hril turin min cha ani ati chuan pasal tha chuan khuwa te chu ro rel thang pulura a om thawalom kaloti mai sin a hanti chuan pi thang pui chuan ro rel thiam ma se veng him na kem ko tur chuan upalam mani to sia nangma hi ring top mai cheni a hanti ta ka chuan pasal tha than khuma po chuan chuti ani zongin nial rual zuni hau lava ati ve ta a sang khuma te chuak ta po chuan se chun khokong lam chu zo zelin apu lel ro thang hnen thlen phota an thil tum le ruwa mandan te chu soipui phota chutaram chuka kal chau chu an rel hauta a tlangwal thachak wanglai an ni boka an kal chak hle a ro thang puya chu aram chuak khat deuh to awangin a in pal nok nok fo maya than hlira chuan u ni watlin lo teu ve mole chua ve fo inga ya ni kha mai che hruai ang chau la ni che a ti in a han fiama sang khu ma chuan chun le zana ro re le akak puilon le ngot chuan tha tiam siam tam hek lo a han ti chuan lian chunga chuan akak puilon zin taksi shin chua tak tak om si lo nang hi om nai thei ngil chu ani em lo mo a han ti zet chu an vai nui ta chiang maya ro thang puya chuan ngoi mai teu classic te hi han mang zawila thana hian ka ai o ve chin reng te se nuama ti buik emo chu le alo ti thuaya than hlira chuan ke chula lila sangat lang vuak karot nge yang male a han ti ta ka chuan ro thang puya chuan e khai wa choi har ve ramwa hona rot turani chu min fin chua le ta a han ti chula than hlira chuan ilano panga ti om tak ti lo po inai nok mai thei chu izir je langa ya lalpa chalbura ron tam deuh la thang ti in thuron dang apele a chu thil ti om tak po ani reng ani chutia anti ti bor lai chuan se chun ramrichin an thleng ta der maya an perte tar te chu a hlui to in amoi to hle a an mani thua thlak ngot chi ani lo awangin apu hril thuaya an ramwal chin chia na per an tar chu thlak thuai tura an tum thu an soinak naka chun lai tak ni sat wang lai takin sang te chuan anu puan ta lai chu vongin ata dapa lel ro thang ai ro chu amual kil te nen in thom that ngai a om lo fangin aleng chuak dai thunga sang tein apuan ta lai athak fela awong le don chi atia chuan a osiat than em ni tina alo nga ru kiau thin chuan inum na nge mo in vare te thiap vele ti ri a hriat chuan rang taka thawin helama kan om tin alo chon thuaya anu chuan sangte tunge ni tin alo zot vara sangte chuan sang khu mate thian za ho an ni hi tin alo chang thuaya thutna teremin sang khu ma chuan khonge kapu hi om tin sangte chu a han zot ngal thuaya sangte na pa chanchin a soi rual chuan e khai ka tu pa te la ni rengin kha in vakim lo ve khonge sang lian a hi a me la valang lo ve tin zona a han chak chuak ngal zunga sang khu ma chuan kapu thil dang soi ma in kan khoram ngodur demdum ngo kha indai dar to viau lo mo tin a han zota lal ro thanga chuan tu man kal ngai lo ani mele chuta chuan walu in tum chu ni em lo mo alo ti thuaya than hlira chuan sangtei chin hriat pa in kan varam chuak mai don em niang ti kan han rel deuh male kan thian pa sanga chu sel kunga kut thlak tu te huai ho ne na kan in bei na hmuna ka po chon lovin min pei lo santa ni kha arual deuh tho in pahni kan chan der mai ka ti kapu ti in achang thuaya
lal ro thanga chuan khai animo apoi hle mai ka ngai na ve via wasin ka wa ui em ve o a han ti wanga sang te chuan sang lian a thi mo oi har sa ka wati em alo ti nual ve raya ro thang puya chuan a kal chan ber pakhat sang te le sang khu ma chung chang a chuan alu pui ta de ya apu chuan eng po ni se naw te u zanin riak phot mai ula kan soi ho don nia alo ti thuaya zan ria chun hum on vela chuan an thian te tlo in an chuak ta hloma apuin an kal chan ber pakhat zan lama soyata na khek de tat ta wang chuan anin luite an han fanga an lung alengin kokim taka an tual chaina khuang ya chuan kimlo le lung le tak khohar ru tuk tak chung chuan khuwa chu an han fanga sel ku ngate in luizon an thlen chuan sang khu ma nuk chu a ul ru treu maya thian pa omve ni la tuna te hian lim takin kanupui nei ni tur te chu ise protui hle om sia phur takanupui nei hi itel lo chuan a har e mani tiril ru neu chung chuan sang lian ate in lui mei thain an lua tak zon an thlen chuan an han ding wanga sanga a hreom hle mai enga tinge min kal san bik le thian anen chuan in lim bik viau wem ni tin nuk ul treu chung chuan a han phun chuak sapa ti chuan lalin lam bok chu an pan le ta zoka lalin an thlen chuan a mela khohar na le lung len na kara chuan lung chiat na a chiar tel thei hiala chu apu te nu pa le sang te chuan an mu mai hau lo pon lu ka chuan dingin an ral ram ngodur pui mai chu clear ni om tak chuan a hoi vawa ma se a mel le anung chang a chet zia zong ngun takalo thlir reng tu apu te chung chuan a thil thira chuan a ril ru om lo ti hriat tak mai chuan a en ngai chu a en bing ngar maya zanri a hun nei to awang chuan midang te po chu lalina chuan an lut ngui ngei hloma an mela chuan an thian ho kim talo chuan an nun phung mi hlim thei tak thian ho ni thin kha an ngui ngei hlom ta mai chu lal ro thang ril ru atina thar hle maya tu manin ngai saklawa veyan nei theu ani ti chu hai rual ani lo chuti lai chuan sang te chuan apoi hle mai thian ho lim thei takin ni ve nen mo alo ti sepa se chun lalpa lal ro thanga chuan zanin chu thupui vei hlei thei po ni lave sapelin ram chuak phot mai ula in ron hon tika thatharin ro kan rel jok mai aniang chu tun tum zong in ril ruwa in thian kalta te lam a hoi tlat mai sia ro tak po rel thei love a han ti chara ro thang puya chuan ni e isoi dike kapu in pal har kan ma mo tak hle mai hetiang reng chuan ro kan rel thei don love ti in alo tui ni ve thuaya zin khuwa lo wara anin siam ta sanga sang tei chuan kot chuat thleng thla in anin then dona chuan sang tei chuan dam takin lo hole ula in lo hon ma chuan kanom dun theinan khuanu kalo di lange ti in a thla liam ta sang khu mate kalta chu an ngoi choi tlang hle a chuti ringota om chor ringot mai chu than hlira chuan dikin a hre thei talawa kanom dan hi adik lo kan thian te chuan lo kir le ngai to lo turin pial ral an kai to a aladama te hian kan that lai hun kan chen ve turani englai point kan hrengreng turani a ma se nguinan kan hmang turani lo in thing har te u ati chuak ta phong maya sang khu ma chuan ani take a avamai pa lo thei ngai vele mei chelu sun ang maya ka hanin dom kun reng mai chu le atam jok kan ladama hlim tham kan la omalom le nga nge kan lung ngai em a ti in a han nui vara ro thang puya chuan khati tur khani mi pa chuan lu kan sun reng tur ani lo ti in alo tui ni ve boka ni e van lai zolta tia chuan an tumram demdum ngo chung chu an lut tran ta a mun ma chu thel thaviau ma se
ram shui lian pui te chuan thing ding mar tha zet te chu avet chuat maya an hoi kwal wanga amun han lu chil tak meu chuan hon san hu pur om khopin ram bo ruak chu anuama chutia an hoi wang lai chuan an pia maya tang chuan tui luang ri kera lo chuaka than hlira chuan tuyom na lam chu pan hna in tuyom na a thlen chuan lungpher cha ang reng tak maya alai taka sum ang maya khuar kak maya chuan tui fim em mai alo tling pam maya lungpui khoi lai tang ma chuan tui hna lo chuan na tur om lo ma se tui tlin na monga tang chuan tui chu aphuan chuak bera chuta tanga tui chik chuak chu ani ti chu than hlira chuan a hre thei ta a hnuaya chuan tui chu luang thla zela chu miri chu ni tui luang ri keran hriat kha than hlira chuan in mai a han tuma chuti lai chuan sang khu ma chuan a hnunga tang chuan thiana in lo phot mai te lunga tui tling na zong in lo hi thang a han ti a than hlira chuan in a chak om mani a lo ti ve thuaya khuwa atlai mai dona wangin sang khu ma chuan korte kam tuyom na helai mun ni lo hi idap le phot mai tiang u ti in a han rota ti chuan ngoril lam chu lutin mual chip lam hrut si in ruam lama chuan an herlut le a lungpui in sikhup mai hnuaya chuan tui far ri kau ni om tak chu an hrele ta a sang khu ma chuan than hlira chu makhalin lungpui karvel le na thel then khat chu a han thian faya chulai adin na tanga pen som vela chuan mawa tuin do a hnuaya mau thei tuina farrik chu an hriat ngei kha alo ni a sang khu ma chuan na thel chu han hai faya tui chu aluang ta hara chulai mun chu arem lutuk lawa wang chuan anom nat ep chia ruam zol deuh chu kortekan che in ria buk sualnan man antum ta zan ria chum hun lai vel chuan sang khu ma chuan aram chin hi ka chiang ber boka buk chak le zan ria lo boi pui ula ther hlo zon pa in sanu ka wathli thlaya nge ti le asilai puta kal chu arwal ta ngala than hlira chuan silai ai chuan i thalle chempui kha keng ta jok la thoma chu alo berang chu alo ti thuaya sang khu ma po chuan ngoi rengin thalle amu chu alave mai boka sang khu ma chuan chung suizamina bo kha luk mai le an pia ngo te chu a han thlir wanga penza zeta kal hnu po chuan sanu om reng mutlat lo mai mual chu marlam hoi na zo chau zela chumi mual ko na thlen chau chuan mual let liam chu han thlir wanga a thel thla hun maya toi to kung le thinglian pui zar hnuaya chuan a han ding wanga khuwa chuat lai mai dona hria in an buk lama kir le mai tuma a hanin her le chia chuan tumpang hniak a mutatlat mai a hniak landana tang chuan a pachal ni ngein a hriata chu tumpang hniak chu thar lutuk lo ma se akal hlat vakarin lo wang chuan thui vak lo a han chui zuya khuwa thim lek to awang chuan akir san le tari a holam chuan vasit nu pa tong lo maya kudruak lutuk lava bu ka thlen thei dona wang chuan a phur hle a ral do reng a hun mang chauta anni awang chuan salian tham chu soilo ther hlo I lo fashan po an rep lo na arai thokhat hle to ani bu ka vathlen chuan engkim an lo pei diam to a lian chunga chuan sang khuma vasit a chu phorin phur fe chuan a han lek kang wa a han thlek wanga thiana sanu atamem eng hnu ber nge kan chui don a han tipa zunga sang khuma chuan then tha chung chuan tumpang chal ngei mei male a hlavak to lawang a lo ti ve thuaya ro thang puya chuan e heu kan va hlo tling don ve chutia hnu thar vak lo chuan kan buk kan vasona wangai ei mai om ve kanau kanin chui shep mai long mo a lo ti ve thuaya
sang khu ma chuan angai mai thei lui lu tuk phei chu ni lawa ni thum nu vel a angkati dewa naktu ka thanan en ve chin phot sela ani hi ke ai na ram wachal deuh zoka a hret hiamang alo ti sam eta than hlira chuan e khai mai che chuan ke ai nep zok na ka hre hau lo mai dik tak chuan i chung nung zok ma ania alo ti let ve thuaya lian chunga chuan dot soilowa chuan inin tiat chi ani kalo buk ton fo to thin chewa chung nung zok inom lo ve in mel po athadu ne nui hok chung chuan alo ti ve thuaya ro thang puya po chuan chunga soi kha ka pom thlape alo veti ve ta ka chuan an nui ta hama zanria ten ai kham chuan rei vak lo mailum ain an han ti tia zing taka tho ngai an ni awangin mutzai an rel ta zoka zan chula rei lo viau ma se an kal ha bokaniang kar lawa an mu hil ta sei hloma eng chenare nge an lo mu thil ti po lem lo chuan an buk bang thum deuh dup ria wang chuan sang khu ma chu a har hlol maya chuti rual chuan than hlira chuan en thil te sep chuan nge min ti har khang lang chu le ti pa chuan a han thu chuaka sang khu ma chuan zoite hian la chuak ri lo lok te o thom ka hretlat a han ti sapa than hlira chuan a chempui chu la chuakin a han thau thama chuti lai chuan an buk bang chu aron vom le ta ur mai sang khu ma chuan buk bang chu dim te hian a han keu daka an mai pui che en phak chin chi a an thing fom sa chunga thurun chu enge ani ti a hre thai mai lawa than hlira chu thau themin buk kongka tang chuan a silai chu banin a han kaw ri rap maya ma se chu thil chu a che hau lo sang khu ma thinin a tur ta halo chua mai atum lai chuan ro thang pui le lian chunga po an lo thu chuak ve der to a eng thil nge thlenga enge in mu tin an zot ngal thuaya sang khu ma chu in ring tak hian ading kak teu maya nelom na om ho lo chuan tu nge ini eng wanga kan mutui lai min ron thong thau nge ini ti na chehi kan du ho lo ania ti na temo liamemo thai moi du lo chuan kal kiang to ta che ram chuak tur mai kan nia tu ma ti boy kan du lo a han tingota ma se an man thil mu chu a cha chuang ho lo ma se min nek luyani chuan thi thlengin kanin bayang sa le ral huai ma a kan tlom ngai lo lu sei pasal tha kan ni nga ye min ti buai non to lo la thang ti le in herabuk chung lam pan atum lai tak chuan mai pui eng in a chun phak china tudung hu mai chuan helai mun hi chua san rang ro kan ram chung ani hi in chua san lo ani chuan damin tu main holawang tin chu thil chuan a volet ve thunga than hlira chuan helai ngo hi se chun ram wal chin ani hi kan ram khe ka in chengin min vo ve lamo kan haldar vekang huai reng kan ram chunga chen kan phal hlai nem la si te chuan du le lo luas lum sela an ni nen har satna kanin siam ngai lo kanin pui ton jok thina sin kalbo ngal ro tin a han shoka naktu kho ena in chualo chuan in nuam salawang tin a han vo zui le a than hlira chuan kan ti turi shil kan ngai lo kalbo mai ro tunge ni kan hre hau lo che tunge eng mi nge ini renga tin a zot le ta chu thil dum nguk mai chuan huai kan ni lo mishing khomi tenan du lo an no chu om khom kan ni kan mel mu chu in bei sei lo mai ro mula khowara in suan ang cheu a han ti zui le a sang khu ma ve thung chuan eng wanga du lawat no chuak cheu nge an ni eng thil phoi nge in khoi ala ti sama
do thei to lo mel zet hian ka soi kha zom mai ro in lalpa lal ro thanga khan kan chanchin chu a hriat vek kha engwanga helai mun hiron pan nge in ni ati takur khura ro thang puya chuan dam dup hian thian pa buaina kan zong lo ania tumpang kap tura lokal mai kan nia in chen namin hrilla inom nalam hoi zong in kan lokal hau lawang patling ram chuak kudrua ka hon ngot zong atlom thlak lulai e mai alo ti ve thuaya chu pa chuan howang wang ula lal ro thanga he na khan kan chanchin hi zo tula alo hril mayang cheu ka thu hi zo mula in ta na thaber zo kang ati ta ka chuan uber chanchang ro thang puya chuan animo zo buai ngai lovin min thil zok ni la chuan zanin lala hian kan ho mai tur ati ta ka chuan chu pa chuan in lal zod ro ti chia chan ta ka chuan ro thang puya chuan ole puwa vo ho to ro tuk thuan ei kham vele kan chuak nga lange ti pa chuan muang u ho mai kan nga ya ni hi sapakhat tal chu kan kap ho thawang ti pa chuan buk chunga chuan alut tadaya an mudre vek to nu chuan than hlira le sangkhu ma chu inlet sekin an muhil mai theilawa nakin dewa chuan sangkhu ma chuan thana imuhil theibik nange ti in a han zota than hlira chuan kan mi mu khan karil rualua tlat mai eng buai nange an to ang o ti in ka ngai tu a mana kapat thumin hril ka hre chuak zok mai le ngal kapa khan se chun lalpa lal ro thanga pa ral khuaya khuwa hual khuwa anti ta ka khan pasal tha pangam lai mai an oma anin kom ngai ema ral bei le ram chu reng rengin anin thurual em thina kum no pangte in thang an chu kim vek man hiala trum khatan ram chuak chu hlotling takin an hole a ma se an nung chang chuan ni dang an anglo ria vin an ria zol buk po chuang kai lavin in an om tlem em maya lo lama chuan lam siamin an tap kum tluan ta a khomi pui te chau ni lo an nu le pa te po chuan ngai that lo na an nei ta hiala an rin dan in trom thei ta ber chu la si an zol an yang ti chu ani ni khat chu tlangwal pahni sa chang holam chuan luikama sapui panga lai mai in fiam an muta thut maya zoi muang an hung tolin an liam san don tre pa chuan sapui panga te chu anin thlak thuta mihring an lo ni reng mai chung mi panga te hmel an han mu meu chuan khomi te le lalpa in nga na ber an pasal tha te chu lo ni rengin khur hlok chung chuan an tlan hong ta a khuwa an lu chuan lalina tlan lut tin lau hlopin an thil ton chu an hril ta lal ral khuaya chuan a pasal tha te le an chung te nen lam chuan an hnot chuak ta khomi te phei chuan tha hia lan du a ma se lal fa pa ro thanga chuan an thlawang hawin mihring tan an hnok chuang lo tia atan tlata wangin ram hnuaya chuan an wak vai ta akum le a chuan lal ro thanga chu in dangin khothar asata lal ro thanga chuan aram chunga chung mi te chu a chen tir ta ma se tu man an hrelo ti in asoi ka hria ani atia chuti lai chuan ro thang puya chuan hetiang ho hi chhor thiama an kutain nga ngam chuan an hluasin ral khuaya chuan a hre thiam lo mai ani chu ka khuwa pem turin ka som chin donam ni aron ti chuak ta phong maya sangkhu ma chuan i som hlotling mewangi mo chu alo ti thuaya eng po ni se ho phot mai la kapu kam keu dana zerin ka khuwa ka seng lut donani imu hil to angu tho kan hai lawange ti pa chuan a in let thoka a hnar chuan ni zui tamaya lian chunga chu zi trua nin mel zet chuan he pa kan in dan em hi chu o
nar nei lian ber ang mai hian thom hi nei lian rawa kala pem san da yang ti pa chuan ani po chuan nar zui ve ngal zata cover don nei lama chuan sang khu male than hlira po chu an mu hil zui ve ta a than hlira chuan mumang mak deuh tak hian eya apa thian nu ni thin lasinula kha por takle lunglen mel tak hian alo mu a chu nu chuan an bu ko ta tang chuan alo awa than hlira chu pona chuan a chuaka buk kota mai puisira chuan lasinula chuan alo nga karan mai than hlira chuan engthil nge thlenga email te chu avadul em ve ti in azot soka nula chuan mit meng dul raya than hlira en kyang pa chuan thana ipa thlantify tur le en kol tur po in thlana ka kalman si lawa nangla chu ipem ta dei boxi a ka thian ten helamai ram chu thu min thila karon pan ta chop mai che ni hi helai ngo in mu pa kha mishing dik tak pasal tha huai sen takania an ramwa na doi thiam nu in angai zong pa adoi na na man asut le tak lo an tui hal lu tukin anin palta a ti chuan rei tak chung chu chak sakeya an changa an ni na pa ngai ni le tuma an bai chiam nuwa chuan mishing riang ruang am ron pule in an du hun in thlak le theya lo an ni lawa ma se hengo hi chu pe mai ula hei lo chu big bo na turan nei lo dam pui khuwa ka ko muwa chu ta chuan kemi pathum lai an oma anni chuan kemi ni ma se atul to pa lo chuan anni na pakhat chu mangdu lavin tuna chuan an je pakhat chu ne in a meka andu huna che chuak tur poin an bei fe angai to hialani dam pui khuwa chu mishing tamlo ma se fasha te tual le na ni awangin khodang te angin a hranin thang chu tumin sa an pel ve ngai lawa an ei chopin sa an lamai thin mi huai sentele mi sang te tombuk le ngo huai an ti hiala soi an hloa ma se an than chiat angain an rilru athiang limani chu wangin ti buai lawa kalsan tur le dam puyan thlen thei nana puizok turin karon ngen don cheu ani a hanti chuan than hira chuan isoi ang chuan kan omange ati ve thuaya than hlira chu har ngal zokin amu mang chu a han ngai tua se chun lal ro thanga ka nge atanga thu chiang hriat mol chu a ngak hlel toa lasinula khan konglaka sajukka turmin pek don tho khamo ti in muthil le mai a han tuma pon lama thoma oma wang chuan a in bengkanga lian chunga chuan e rong lo bol to ani ti a hriat chuan a tho ve ngal thuaya khaya ka tho khal thei meu lo cheu chu ani hi male a han ti zuya lian chunga chuan mak pani ka tling meu mo zanraya i aure ruaya muhil the hek lovi ka thau tangot mai ani hi mo a han ti zui saka than hlira chuan pu tura pui hi chui hre thei mole ilung leng muhil thei lo ilet sek kha ka hrelowe motisu vulpui ti ni awak vak zok ani kha alo ti ve thuaya lian chunga chuan chuti mo ka auring viawem ati tak hluta chuan an nui dun takia kia a rang khu mate pahnian lo tho chu ve meu chuan ei an lo pe diam to a ro thang puya chuan fai sale sakhi sarep kha nu che ula ei kham ve le kan chuak nga lang ti in ro arel ta zunga tuk thuan chu ma taka in anin siam zunga tlang konga zel lan kala dem dum ngotlang chip zone an thlen chuan ro thang puya chu han fai fu kraya ring leng long tak chuan thian teu min lo ngai thalok teu chinchang hre turin khuwa kan hodona kan lo kir le anga thatakin kanin be thei nge turani chu ka hril lok cheu ni te se har sapna siam ka tum love in tan ka lo thok chuak le ang tin a aw lawa ngodur hring dup kara tang chuan faifu kalri rai thom chu an hreveta a rang khu mate hota chuan chawhmakal zet ala om tia chuan
มีเต็นมากันตีเลโซนะอันมาชนตำลุตุกเหล่านั้นทันลีระสอยอังินสนูอันหันบีกวลทวกะตุนมาจงรัวลฟวนคมน้ำมัวนิทินละมาจวนอันเลียมตะเดียละช่างคูมาจวนธนาตูจกเงกัลดอนขัวจูจานาโปทเลงิละเรียกโปนีละเองมาอสวลละวะนังอินสนูชุยตะไมเจชูงานเฮียนตีอินรถป่าเดือดจวนอาหันโซตาทันลีระจวนีไปจวนีกัลโซกไม่โดนเอ็มนี่อาลูติเวทุงะช่างคูมาจวนอิสาโซกันเนียนังมากัลลาช้างชูงานเฮียนวกัลเตอุเกนินบุกกันโนเซียมังเออติตากะจวนทันลีระเละเลียนชูงะเตจูอันเลียมจุยตาสนูจูอาลูอมจุกมายะอันชุยเจละมัวลีเซจวนกัลเปลโตอันอมนามัวจุงละมาจังอรุณเลียมทลายินสนุเลียนไม่เละเอกวูมทาร์ละลุยลุตุกเหล่าจูทันลีระจวนอมุตทุตมายะขยาเทียนป้ากันเทียนเตข้าวเก่าเลตาไม่เจตุ่มปางกับมุดลัดไหมจอยม่วงินกับเหล่าชูยังอติจวนพูรเซจวนช่างคู่มาเตปุ่นตูรจวนเลียนชูงจูอาเลียมจุยเวตาทันลีระจวนสนุชุยเจลินกระตุมปางนุชุยเมฆฮีกปาเทียนนูละสีนุลาเตมินเป็กอันนี้ไทยไม่ยังเอ็มตีไงตัวรุนเอาจุงจวนอเปียลาเฟเป็นซาเวลเซตลาจวนลวงหงจูอเจเลลุยทีนะจูหมู่จวนอดิงเดวดัตตาจอยม่วงอันไหนเพเชียววินงุนตักจวนอาหันบีอะจูลวงหงละจูอเลียนินอบุกทับเพียนมายะผิดเดวดัดรีอาเชียจวนทิ้งบุลเพนปะจงเจลจวนอันไหนเพยเจละอากุจงจัลจูติปิรินสายนอาริมาเชียไทยเหล่านั้นคลิกัลดานจูอาหันเอ็นชินะอมงละมาตีอาเชียจวนเตลมาอินเฮเรมินอาทอมเชียดนละมาจังอาทลีจูโลกัลอันนี้บกะลุงจูชารินจูซาจวนนลำอาหอยไทยนานลุงจูอาโซนาจวนอาหันลุมทลาจูเวเลลวงหงสีระจังจวนทอมรอนชัวตูลูไงไม่จูอากิกวลทราเซตเนนจวนทันลีระทังลำลุงอลุมทลักนลำหอยจวนอดักตะเว้ามายะทันลีระจวนอตินวังอาอดูทุสามินเร็มเจียเหล่ามาเซเจ็ดสนจีอันนี้โตเหล่าอลูโบรักะฟุตุมจวนอุลุกเฟจวนอาหันตินะจุตะสิลายจุเม็ดปัวกินจูตุมปางกิกวลนัลอังเรงตักจูอาหันไปเดวนกะอลูจูอัตเลชุรไม่จุติรัวเดวเจียจวนสิลายอรอนพวกเวเลทัวยะจูตุมปางจูทอชอยินอากาลเฮลูกะอาอนตารวยะลูกจูเชเลมาเซสิลายมูจวนอเดนฟูมาวางจวนอาทาอินเจ้าโตบิกเฮกเลาเชเมลเซจวนอาอนตารวยมายะทันลีระจวนอาตมนาจังอาโถชัวปะจวนกะอาเรมเจียเหลาเดวะกะเจสอนงำโตสีละวะกะรินกะตะมายานิค่ะอาหันติลางล่างเลียนชูงจวนอาเบกไอกับเท่าลมเลอาเลาติเวทัวยะอันสิลายโถมาวางจวนบุกหักเบรเราทั้งปุยจวนอันหาวเตะละดาวชำหุนโปหักเจ้าเหล่าจวนอาสิลายเละเจมปุยจูอลาลกะอันหาวเตะสิลายการิกนละมาจวนอัตลันตะลกะสิลายริกนะคะอันบุกจังอาหัดเลมโนวางจวนการละวะอันหาวเตะหาวโปจูอโปเวตทัวยะช่างคูมาจวนเก่าจบง่ายละวะเหล่ากัลนัดจ้างเสียจูอลมเลไหมเฮกันโหลดลิงตะเหล่าเสียลัลโปนี่ไล่พูริดเล่ง่ายโดนนี่อาเราติดทัวยะเลียนชูงจวนลัลปาอีพูรไอกับเราพูรังเราไม่รอใครตีตักเมลเจ็ดจวนอาหันตียะช่างคูมานุยจูจัลเลมาเซนุยไม่จูตุ้มบิกเราทางปุยจวนอาใครเอ็งวางเงี้ยก็ไม่บิกังอินพูรไอตั้มมาขมินหันพูรตีร์เตอุหลังวาลทัจักไล่ไม่ตัวนึงไงเลยเนมตีอินเจ้าเมลตักจวนเท่าทันลีระบมรางตะเลียนเบิร์จูอาหันจูไว้ทาระเลียนชูงจวนในเจ้าเมวังมอมินปุนเล็กสวงเจ
a han ti zuya chuti pa chuan bom ranga chuan sa chu a the lut zung boka lian chungan an phur tura rem zo chuan an han phur sanga tumpang lian ang reng tak mai mi pali in voi khata phur zo an tum tamai chu hu phur om tak ani renga khup sai ngaran han kalta ka chuan tlai to ang reng taka chuan an buk chu an thleng thei ta shama than hlira le sang khu ma chuan an salu chu an zon tel ta sham zoka an mei pui ta chu thom tha in sarep na tur mau chu phel sa in malkalin an han ta ta chuan sa an rep ta zana chuan sarep vil pain an ti laya zante reilam to boka mutzai an rel ta zing khua lo war chuan an phur tur ten han siam fela zan lama an ur hne boka a hringa phur ai chuan alo zang hle to an tumpang ka na le khua hi fing ni emo or chau ani to awangin khua po an lut ma hle renga amai ro chu se chun khua tanga sang khu ma de thom hre phak lo tok che in ruamin adang tlat thungani se chun atang hian an tumpang ka na tak hi fing thum bor vel hla ania hlalem lo hle ma se an tumpang ka na la hi ruam thuk tak khua atang niam tak ani awangin lo lama fe ten an silai thom hre phak ma se khomi te ta ne ro chuan a hriat phak lo deuh sia khua an thlena se chun lal ro thanga ina an thlen hnuwa an tumpang ka na hmun an soipo khan lal ro thanga poin a oi lo lek rengani reitok fang an han chola ha zu telalin azuk hnu chuan an vei em demdum ngo a keimi te chan chin chu than hlira chuan lal ro thanga chu azot tange nge a lal ro thanga chuan khai rammi te nen chuan inzuk in tong tange nge ani mo enin ti buai viau lo mo ti in a han zot te a sang khu ma chuan anin ton dan le anin biak dan te an hlo wang ni hau lo le an hne na tanga thu chiang jok hre tura an phut tlata wanga hota an ni thu a han soi chuan lal ro thanga chu a han ngoi wanga a vai belte a han dep kai te a an pia hlafe a ngodur cham dup mailam chu a han thlir wanga hun kal to angai tu ani ti hriat tak mai chuan a han hui papa zoi muanga sang khu malam hoipa chuan midang chu a han thlek kwal le a naute demdum ngo in kaldon ti in soi khan ka thiante rammi te nen chuan in tong ngei don ti ka hresal vekalom ma se tu ma mi ale tul lo taka hriam lek ching in ngam lo ti hre chiang em tu kani awang le rammi te la nang ni ang thawa mi pa ngai an ni awangin thataka inin dor thei beisein ka chuata cheu khani a ka beisei angein in tongta ni chule a han ti bau bawa lal ro thanga vek chuan kumtam aliam ta kapa khua hual tuwa khan kapa min hring tu ral khuaya chuan kan pasal tha te ram chuakin in lo tur tuian in ti hrelovin a khua a keimi du reng wanga in phum ruwa pu in khua tangin a hnot chuak tamaya chuti lai chuan tu man nu pui an la nei lawa no pangte te in huai sen takin kapa khua chu sa le ral laka an chan him thina pasal thanga pol takle khothen omte puin an za ron kan nia chuti laya kapa pasal thano chu alo om chun chu sang khu ma pa hi ania ani po no pangte chau bok alani ti chuan chung pasal tha panga te chu ram hnuaya an wak vai ta a sang khu ma pa hi ram chuak tura kalin arukin kan pasal tha te panga eitur faisa peturin akal thin ta a thian in kom ngai sa an ni awangin sang khu ma pa ram chuak chu lo chamin a ho ngai reng lawa no pangte in thang a chuata hiala chumi hnu rei vak lawa chuan sang khu ma pa le thang pui sang khu manu chu kapa chuan ain nei tir tange nge a thang pui hi ka farnu fa ania sang khu ma hi ka tu pa ani kapa thi sen chu ani chi alawa kapa falak fanu ani
ti chuan sang khu ma hi ka tu pa lo ni ta ani sang khu ma pian ma kum ni liam ta maya chuan ka pa hne na tanga in dangin ka thuruk hriat chu ani lo nan ka pa khuwa hual tu atanga hla deuh tak ngodur cha tak omna hmun tuna kan khosak na hi kapu kanu nu tra sum thang vunga ram chunga hian in kulin se chun khuwa hi kan din ta a kan pasal thate omnan ti in dem dum ngo chu tlopo ka khap ta ani sang khu ma pian ma hre thiana pa chu rammi te chopeya alo holam chu ral kut tuarin athitamaya a thian te chuan an tuarin phuba an lata hiala chuta tang phei chuan dem dum ngo hian tlopo a hlo lo ze zual em ani ti chuan khodanga lom nu an lo nei ve di awangin amalte te in an ru chuaka nu pa in siamin chungkua an din ta hialani ti in a soita a sang khu ma chuan chuti yani chuan khutia ram nueta pringot ai chuan khodang lal bel mai sela I ui viawem ni ti in a han zota dal ro thanga chuan sang khu ma thlek ha pa chuan taite ka khuwa po kala lut ngam lo ani la ya engtin nge khodanga mihring te zinga kada ngamang alo ti thuaya than hlira chuan lalpa dampui ngo I hrenga yem khothlang lama omania dampui khuwa chu poi ralin runin an chimit to a adam chuak om chun chu pasal thapani keimi le mi pa ngai an ni a tin pasal tha run an ni ma chi athi chumi fa pa nen an lal fanu nen pali che andama keimi pani nen an vain paruk an ladama chungmi te chu dampui ngo an chenga bel tlak takan ni I thian te betur chuan kan kal le anga an du ani chuan chuta chuan kan hruai theiang alo ti thuaya lal ro thanga chuan a hming chuan soi ka hre to na a chiang takero chuan ka hrewe hau lo mai ti in a changa than hlira chuan dampui ngo hi an soi sang hle a ma se mel matan lo chuan hlo om tak ani lem hran lo chung pasal thadam om chun mi panga lek te chuan kho chak poi nam kho pakhat chu andawa an hne nge a chu darmang kholal unaw te po chuan phuba lak tumin an beile a chu po chu an hne le ta thawa kho huai sen le ngil nei ngan nga tak khuwa ani thu ka pa khan min hril thina a han ti chuan lal ro thanga po chuan chu tiang taka khoro pui chu mu ve a chak le a dampui kholal chu ama nge in biak adu ta ni zan lama chuan an kalchan pakhat sang te le sang khu ma chung chang chu an soi khom le ta fawang an thleng to a thlasikanat lutuk ma a in nei mai chu tha hria in an rel thuta a sang te chuan sang khu ma hmangai na le adu na te a thlak hle na chu thuppo tum chuang lo chuan sang khu ma bula chuan thu in sang khu ma kut chu humin a khal neu newa sang khu ma po chuan hre thiam takin sang te kut chu alo hum sak ve wanga sang te chuan sang khu ma mel pa sak mai chu en kham thei lo ni om tak chuan a thlek le dau thina sang te nung chang chu mu vek ma se tu man an dem hran lo a om an ti pui hle zo kani zin khuwa alo war chuan lal ro thanga chuan sang khu ma te chu kau khom le in kapalai na turamin kalpui turin tuin nge dampuya chuan min zui theyang cheu ti in a han zota sang khu ma chuan kapu thangpuya ti lo midang te hian kan zui ve ang che alo ti thuaya chu thu chuan lal ro thanga chu atilom kher mai chumi ma chuan dem dum ngo chu pana rammi te chu thilom zia hriat tir photan ngai ani ti chuan dem dum ngo chu panin an saphur te an khuwa da pa an du awang chuan tuk thuan ei khama chuan an chuak ta thuaya se chun khuwa an chua san nu chuan sang khu mate chuan kongpa ngai zo lovin dem dum ngolam an pan ta thunga heti lai me khian ram hnuai pasal tha te chuan hlataka an lampana mi local le in zui dia an hmu chuan rindan an lo nei lok sa a darlung kho pasal tha ten an ram an pel dona an thu soi khasha rengin an zinga pakhat chuan an lo kir le tange nge mo atiril ruwa
huat tur nge thataka lo chon tur ti chu hre mai lo an tomna tanga pen somnga vela chuan se chhun lalpa dar phar hlai hlep hlop le a hmaluka ami hma chon tlangwal pali te mel ala hriat chian em te chu a hmuta a rang taka tomna tanga pen chuakin sangkhu mate hma chuan in ring takin alo ding kak tai maya lal ro thanga chuan hei I thian pa fa pa thangpui ne na an fa ni hi sangkhu ma ania dampui ngo a min hruai don ani tin lo na nei ho lo chuan a han be ngal soka ram hnuai pasal tha thangji ka chuan dampuya chuan ka thian te an omalom keimani wanga kaltumin ni chuan ka telve ang ming thanga le hau thangan oma satlian le zam velan omboka ka telve anga ya ti ta ka chuan lalro thanga chuan chuti ani chuan keichu kalet le zokonge ati ta zoka ngun takan ngai tu hnu chuan chu thaberin an theta se chun lam chuan kholama let le in sangkhu mate honen chuan dampui lam chu an panta zanni zet konglakan ri hnu chuan dar lungkhua chuan thlengta an saphurte an nga fel hnu chuan sangkhu ma chuan ro thangpuya kalve chu arem ti talawa thanhlira nen lian chunga nen an pathumin an chuak le donani thanhlira point sai chu bekbor zawin saite tluang takin kan lo hole anga tunbak chu ka kalbo to lawang ka wa blum ve to ang cheu ka fapa ka duat em nen khan hlim takin loin omle phot mai te a han ti sapa sai chuan itel lo chuan kan hlim tak ho lawania a han ti ve sapa a bianga piai zo pa chuan ka ngai tu na hi inena reng thawania ka lo hole thuayang ti pa chuan a in siam tamol mola an man mo awang chuan tlani tlak don hnaya dar lungchulut chau nima se in nei puarin dar lung chuan chhuah san le ta man mo takin dampui ngolam chu an pan zela man mo hle ma se achak theyang ber point kal se alo bera zanli chu konglaka an ria thawanga ni har sat na tok mi alo ma se chung dampui na ngok pan na lama chuan nu mathar tak alo pe hen hun maya mishing niak pher zai zui chuan chung pasal tha pali te ngai chu ati thalo hle a ria buk la thatak le an hnu atanga dampui lampan ti hriat tak an hmu chuan an lampan zong niak an hmu ve lo wang tak te chuan an ngai a tha to lo hle a ma seril ru in hriat sak ta lo chu ngoi rengin dampui lam chu an pan ding ngal mop maya dampui khuwa ro san to an thlen dona khuwa an lu don tre pa chuan mang ang taka aw that le ama hmu thei si lo hian man moro ti ri an hreta an hanin en he hoa kholui chu animin kholui ti hriat lo khopin nim le thing alo tam to a angai na hrelo zetan hoi kwal ruai lai chuan thoman hriat na zon chu an thleng der to a an hmalam de atang jok chuan man mo te in tla yange tiri bok chuan hrele ta a sangkhu mate chu man mo viau ma se ri artui phurang mai chuan an kal sot lo hle a an thian charthar ram hnuai pasal tha chuan kangaya thatchi alo tlat mai dampui hian bei an to kan nge yang ati lai chuan marlam lu sei ho khokal kana khana tang chuan dampui lampan tho nyak chu an mule ta thuta nyak chu tam lutuk lo ma se no pang nyak ni om tak te an mu te lawang chuan dampuya pem lu tum chung ko thanem tham tak nyak ani an ringa nyak te chu han nim dan dana chuta nyak pakhat chu an nim non ta seka hei chu satlian a nyak ani hi ti pa chuan nyak chu a han nim le dan dana chuta zam vela rim ka hetel tlat ka ngai hle mai tin a hmalam chu han hoi vunga a mel chu chang deuh ram ma se mi pa ve tok takani ti hriat tak hian adar hlai hlap le a kong fek ra ta tang chuan a hriat theya man mo lu tu ka ngai to lo satlian aten dampui an thleng to ang
kan man mo lutuk chuan ral bei theilo khopin kan chaw mayang a han ti zui sapa sang khu ma chuan uzik ral ka pa fa pa chu I mu man lo ti nami ral ka pa chu nangma ang tho hian a pian a tha in a mel tha ang chu mo a han ti a thangzi ka chuan ral ka pa te chu kan kho then om tlangwal mel tha ber le huaisen berania satlian le zamvel hian mel tha hle a an latluk chuang lo ral ka pa u naw te hi mel tha tak anom lawa ama hian anu chhula tang hian a sang ngok maya apa chi ni lovin la sithla ani ringpo anom hial ani apa chu palian lo tak mai ani ve a ma se ral ka pa hi alian em thung mi makti po hlo hial ani a han ti a ngai nom an ti in ral ka pa tak chu an mu chak zual sawa sang khu mate kal liam nu chuan ro thang puya chuan saite taite alian ve ta boka in nei lam hi rel ve to ula thana po leina tome I u chuan se chuna han nei chil mai sela ti chuan in khata chuak le lut anom lo ang ani maya nui chung chuan a han ti a thutak deuh hian sai chuan ka u ke chuan ka ngak theialom ku sang khu ma hian han nei phot sela ke chu kala no pang thawa ka man mo san love alo ti thuaya ro thang puya chuan I chel hle mai ka chuang ru hle che ani I hun ton te hi mi patan po tor har takani veinen tuna chuan I chel ra I seng ve trep to e ti in anaw chu leinat mel fe chuan a han en wanga itan hian thana ai tha tur hi ka hmulo ani kanaw I hlim nge yang ati ru neu newa sai po in than hliram mel le nung chang te chu a han mit thlawang wanga adar phar hlai hlep hlop le achal sam kirchiat mai te chu a han mit thlawang wanga a mel pa sak mai le amit modul po dum pol riai te anui zonga a ha ui ngau lang le that thin te chuan ati mel tha zual hle ani ti te chu a han ngai to a anui ta saka amit meng de deuh sar sar a ui na mu chuan a o a han thian khara nui var chung chuan I hlim hle ani ti ka hria ania I ngai tu ka shebok a han ti zuya sai po chuan la nui sang chung chuan a mel that na le anung chang hian min ti lo mani uthana ka enang hian usel ku nga ka en ngai mi lo sin ka u usel ku nga khala dam ta po ni se mangai dang anei dei thawin ka ring kanin ngai nat nan ringot ni in ka hria alo ti wata ro thang puya po chuan sai thu sai chu apom thlapani a chan chu in mangai tak tak ang khan omma se nulat langwalin thlak hlel na ang tak tak kha an mani chet zia a in sum na ang po ni se a om lo ani chuti lai chuan sang khu male thangzi ka te ti shelo lekin than hlira point parte ne na in chardan te anin mangai zia le ama tluka mel tha a phir pui mel tha le zaidam sai ne na anin kar thu chu limru tak chung chuan angai tu arenga sain mangai namit mengdu omle dam dap maya a en changa in sum har ati thin zia te ngai tu neu pa chuan anui le sak thina lian chunga chuan lo murukiawin I beng bula khan hril rutu chen omani ngoi renga inui le suka a han ti ta ka chuan har zokin imit la hi ngal rupian mai le ngala alo tilet ve khawa chuta zet chuan an pahne chuan an nui ta kurmaya thangzi ka chuan an hnunga kalte nui zalut tuk chu ding meu chuan a han thleka sang khu ma chuan enga ma ngai su anin soi sale to ni hi alo ti thuaya ti chuan man mo lutuk lavin an kal le ta dam pui kho lui an pel fel tun man lui zo ber thin an thlen chuan than hlira lum ti lutuk in sil tum kun chia chu engemo hian aron thoi thuak maya chu vele an hoi rual ngal thota sang khu ma chuan thana engthil nge ti in azot thuaya thana chuan ama an ron vom na chu lek kangin thing zum ani hi alo ti thuaya thangzi ka chu han hoi vata thian te u melma kan ni lave
thian tha kan ni e a han ti lo lova ma se thom chu re mak thung chuti lai vek chuan an vei lampang mar chong hreta chuan thum tlat thom an hrele a thangzi ka chuan kan fia lok ka nge ati lai chuan than hlira chuan nilave uzik keiman le ti pa chuan thangzi ka chuat lan khal thuaya than hlira chuan thom lo chuana lam nia hriat lam chu thom dim zet chuan a pan zela pen som vela hla chuan thom chu om zela atak mu tur om si lo chu than hlira chuan mu nge tumin a zela pen za vela manang ti om vela chuan atak mu tur om talo chu akir san le ta zoka shangkhu ma chuan an thil ton chuan angai ati that chia lo awang le than hlira re ta dai chu ngai thalo zet chuan nunglama chuan ngoi rengin azuiru ta zoka pen somnga vela kalman tia chuan than hlira luhai ti hriat taka akal phei chat a mu chuan rang taka a minga ko chungin apan ngal thuaya thana engthil nge nia tin a han zot thuaya than hlira chuan ama ka mu theilo lokir le tuma pen somvel ka pen man tia chuan kalua min ron vom malo male alo ti ni a shangkhu ma chuan inuam devem kalang miang ti pa chuan nung adol zuita a an thian te bulan zuk thlen chuan thil om zia chu shangkhu ma chuan a han soya thangzi ka chuan ikal thuai tiang min nor na sa to ni hi dam puyan nga yani nge yang ti pa chuan ma an hruaya thuipon kalma chuan an chaka tang bok chuan thil zum bok chu aron thlok le ta fuam maya chuta zet zong than hlira zai dam nein atlin talo enge in hriata poi soilo kutlak in chak viau chule ron chuakula min ron ma cham ta cheu ti in thinrim tak chuan a han aulo lova an bulvel nim chu ari sunga shangkhu ma chuan ti thaya buai chi kan ni lavania ati lai chuan tlangwal sang lampang pian thol zai zoi tak mai hi nim bukara tang chuan ron pen chuak thau thawa asam chu lu sei dang anglo takin a phiar ka ka a mel hriam hrai le amit meng vot rai atang chuan a huai sen to kang ti chu a hriat thaya nui sang chung chuan thian te khoilama tanga local nge in ni le han fiam hlak cheu kha ka chak thuta ka han fiam mai cheu nia melma in ni lo ti ero chu dampui kora tang khan ka hredei to a ma se khoilam kal tur nge in ni ti hriat tumin ka zui ta char cheu ni hi kan khok pan tur in ang riawa aron ti ta a taite I mela chuan ka thian pa ral ka pa min ti hre chuak tlat mai ka ti afa pai ni lo mo tin a han zota chu tlangwal chuan ring dik hle mai raliana pasal tha ral ka pa fa pa nei chun ka ni e nang tunge ni vele kapu alo ti ve thuaya thangzi ka chuan hual tu khuwa a ipa thian pa thangzi ka kani e sat lian ate ron mu tuma local kan ni a khual du om lem lo tak in thleng don ni in ka hria hei ka naw te ho hi darlung pasal tha te an ni hi a han ti zunga an hming te in thrilin anin komnel ta viawa thangzi ka chuan in khuain harsat na in to la in helaya hian mal takini oma enge thil om zia a han ti le a ral liana chuan mel matlan chuak tur ka veng ani hi tu ma damin an chuak tur ani lo ven him tur nu naw than hem tok tak him beisaya min pantu kan neya a ven him lam hi kan kawa ain ngat tlatani tin alo chang vara thangzi ka chuan engtin nge ke ni hi kan om ve ang khoilam nge kan lo ve nang tin raliana chu a han mit mei pa raliana chuan kapate ti dan ni se ti pa chuan a han aw ruwa karlawa chuan thangpuya tleirol nun mangliam tran tir che zai thlar mai chu aron lang lol maya raliana chuan hei hi apa an tha saka tuna hian a pate hovin kan khuwa hian an cheng meka ano pan lai atanga milu lul le huai sen takania
no pang thing noi fom rual le kani lain apa liam tuar che thei to lo tha tumatin mek tu chu athatani ti in thangpuya chanchin chu a han soya ralian avek chuan dampui mi le sa te hi fasha khom kan nia poisak nei lo viawin mi in min soima se poisoi lo chunga kut kan tho ngai lova tongkam moi lo po kan mang ngai hek lo kum thum chung lekin pantu le himna zonga min ron bel hi inza zet kan nei to ani a han ti char chara than hlira chuan in khuwa chu thleng ve photila in ral bei dan le in chet dan te kan zir ve phot lo chuan kan bolu tu kange alo ti ve thoya ti chuan raliana chuan thangpuya hne na chuan an mi khual te hming le an khuwa an ron pan chan te chu shilin apate hnen thlen thuai turin atir liam ta thangpuya chuan ti hian min zui ngal mai ula tlang chi pa ro chu kan rel thazok don nia ati ta ka chuan thangpuya chu an zui ta dama raliana chuan lian chunga en pa chuan thian pa nang chunga kan zinga tel ro o ti pa chuan a han nui le saka lian chunga po chuan te reng mai thian pa kalo kir le nge yang ti le a thian te chu zui rual ta a enge mo chen an kal hnu chuan ngo chu an lut don ta a chutia ngo an han lut tur chu an chung lama thing na le leilama nim na te chu arisung sunga thangpuya chuan pute u min pui don ani chuan leilama in chet anga in karing ani lo vek chuan thingkunga tran hmun rem angai don ani a han ti a sangkhu ma chuan a khoi lam lama po kan om thayang min veng thong lutuk du su kan zir ve ve kania ti pa in thangpuya chu a han beng thaka chu ngo chu a zawin tlang chi phan thleng tur po in kal thui angai phian mai lian chunga chuan ngo chung chu a zawin ango chung boruak a hrisel viau mai ka ti amai ro chu zuam angot le rala tanga kan hmu dan angot chu ni don lawani hi ti pa chuan a hun hui dapa chu vele thangpuya chuan nui deuh sang pa chuan thian pa thom nei vak chi ni lawania kan mel ma te hian huaya momin ti laiania chu kan tan chet ol sam hun lai tak turani a han ti chuan lian chunga chuan chuti chu ring deuh hlekin hui dupila ati huai le zual zok don ani chu ti pa chuan anui suka tlang chi pan thlen ma deuh chuan thangpuya chu a han u kal deuh raya chuta rang tak hian sat lian le zam vel te hau thanga te chu an ron lang ta sapa thangzi ka an hmu chuan zam vel le sat lian chu an lom hle a thangzi ka chuan apkal pui tlangwal te chu darlung khopa sal tha an ni thu a han rila sat lian chuan darlung lal kha thi to sia tunge a aya lalta ti in a han zota sangkhu ma chuan darlung lal an tha khan afanu chu mel maten nungkhira an hruai chu kan kholam an ron pan lai takania chung aron hruai tu te zinga chuan hei thian palian chunga hi a thian pa ranglin nen an tel ve a an lal fa pasual wang ania ti chuan eng tin emo kanin thurwala lalfanu chu kan chan him thei ta hlawa tin ro thangpuya te chanchin le anin lei chin tak dan te chu a han soi zunga apa ai o a ro thangpuya alal tak dan te chu a han soya sat lian chuan melma te thiana siam hi atangkai du viawania ti pa chuan than hlira chu a han thlek wanga nang chu ka ria che si pui pasal thafa pa ini itlei rol lai khan ipa havin kan ram chuak to a ral ka pathi ma lok khan ka chanchin po i hresa hial lom ni tin a han zot zuya than hlira po chuan niye kapa khan min hril fo thina min fui na na mang thin tin hei pazi ka chanchin po hi min hril nual mai tin alo chang ve thuaya sat lian a chuan kan kho buaina to lai in local chu in van duai hle mai in lom dan pa ngai po in kan in lom man ta si lawa azia lo hle mai ti in thupa a han choi zuya sangkhu ma chuan
ไข่ประสาทอินเทียมเราดุสุอินบวยนาเฮียนตลานเชียดกันตุมเราเริ่มจางกันเราตีเวียวสินตีอินตีตูร์เตจูอาหันโซตาสาดเลียนปอินฉันไม่ดันตูร์จูอาให้ชำเลียงเงี้ยนี่จุดที่เองมสอยาอันตีบดไล่จวนจามเวลจวนเชียนป่ามุนทุมาอินเชนตัดลัดไหมเองเตียมาลากตูร์เงี้ยตีอินอาหันโซตสระทั้งจีกจวนมุนทุมากันอินเชนเวงจูตีอินสาดเลียนจวนอาจารย์ขัลซุงทั้งปุยจวนอุเลียนซุงจูอุราลันอบุลาเวตูรินอดูอันยามินจาอันนี้อลาวติวัตาช่างคูมาจวนเกยอาศิระเขามังชุงเตอมเลวนั่นละมาควนตีไปอินสาดเลียนจูอาหันรอนเดอร์เวะทันฮิระจวนเกยจูลายาเขามังทิ้งจังไปอินตีปอินอปอยเลวอินมาชนอินตีปอินอพูรอมเสาบกังรัลกับใบขาดโตแรงอลาวติเสียมสาดเลียนจวนจูดหลังวาจูอาหันเอ็นวังอาปาจูชุนเวียวมาเสอาคุมลำมาอินอาเชโซกะอาเมลปาเชกชกตักไม่จวนไม่เชมิดโปอาลาเวียวินอาริงานีสาดเลียนจวนทั้งปุยเตเหวเมลกวลปาจวนฟาเตอูมินปุยตูระเฮลัยเทงนุนเฮียลจานหัวมาอินรอนทกคลามัยฮีกะโลมันนี่เทียนปาเลฟาปัชตักมินเปตูขวานูจุงอาโปลมทูกสิลงาลโมเลตีปาจวนอันเจ็ดลัดน้ำมุนตูเทวาจวนอันอินเซมดาร์ตาทั้งปุยเตโปมันโมตักินอันเทียนเตอมนาลำปันจวนอันกัลซกช่างคูมาเลจามเวลาปอินอันตมนาตูร์มุนอันเทงเวตาอัเชนเลยละมันตมลายินอัเชนรอทิ้งกุงสังตะกะอันตมฟาร์ลมาจามเวลาจวนกันเอาจุงลำเงยดูหน่วยลำตีอินอาหันโซตาช่างคูมาจวนขอยะโซเขียนเงจังกายโซกามิรินตีอินอลาวโซดเล็กทุงะจุติลายจวนจามเวลาจวนช่างคูมาจูอินเมลเชียตีร์นันสวาชามอยตักอังไม่จวนอาหันกุกฟันเลตาไรไม่ยะเลยลำนิมบุกจังเตทิ้งกูงจังเตจวนอันอวยขตาฟุร์ลมาบุกงัดปะอินอันปิลเลตาเดียกะช่างคูมาจวนดามปุยินเอ็นกอลดานหาวตักตูร์เซียเลอันดูดานจวนอันตัลไม่เลวตบที่อาเซียจวนอาหันนุยสักะขอเอ็นต้นตลากเลมุนมตักันนี่ฮิโมเลอาหันที่ไว้สักะจามเวลาจวนตูมาฮิรัลเบทียมเลวันเลวจิรตีร์เวกันนี่ยะตุนจุมากันบวยนะพอฮิอันพูร์ซองตักันนี่โจกังผู้บลักนาเรมจางะมันอันตุ้มกลัดนี่ตีป่าจวนอันนี้พอจูปิลโบเวงัลทัวยะช่างคูมาจวนอาตมนับนิมบุกจูอัฐตอกเวียวันยังติจูมุนดังอันก็มูเลมลาววังจวนอริงเวตาจุติลายจวนชุมชะเจ็ดจวนจุลายงดชุงจูอโบพุยเลตามุบไหมทิ้งกูงจังอัดลังวาลรอนอวยคลาจวนโจยเตเฮียนเทียนป่าราลันนายเนียฟิมคุโรอารอนติสปะอาศัยโจรัวจวนอโบเลงาลได้ไหมอินริงตะการตมทับลายจวนอามาตองปอลขัดนาตมมุนตันติระจังจวนเจทอมอารอนอมตาจูเวเลช่างคูมาปอินอากอลนามจูหุมเง็ดสวินอามาซอนจูอัดลีร์วังเมลมาลำจวนตามินจลีโดนไลนี่อินอันเชียตาดามปุยเฮาลาจูอันไวจวนจาบอร์เวลเจ้าอันนี้จุดที่จุงจวนจามเมลอันปุจวงเฮาเลวจุดที่เจทอมอมรัวจวนเลยละมาจวนอินสวลทอมเลอินซาดรินเอาจกทอมอันเชตาเลยละมารัลเวงแต่จวนตำละมาอันคันเลวไม่เสียจุดตาเจ็ดจงจุงลำจวนจันรุนลายินอันมาโซนามีแต่จูรำชุยจวนอันผิดออกจัดเจละมาเซอามิชิงตำจอกเงจวนปูดรูเจลินมาอันโซนเฉาเจละ
จุติลายจวนนตัวเจวันโถมอันเสอลโลสางคูมบุลจูอันเรนเพลนไม่โดนวางินอินริงตักจุงจวนอลาวงักตารานะสางคูมาตจวนเมลมาลามินชุมชาตักการะอันรอนเวนายเซลจูเสียงตักินมุทัยมาเซเมลมาลามจวนอันเบตูร์เตจูหวยเงมิชิงอันนี้ที่อันเซียนลาววางินฟิล์มคุรตักินดามปุยงดซุงจูอันรอนลุดจันตามุนทุมลายาอินเทนันนี้อวางจวนอันฟิล์มคุรกลางเลยอันเจเซียจวนจามเวลเลสางคูมาจวนอันเมลมาเตฟิล์มคุรเทียมเซียอันมูจวนอันมานี่พออินฟิล์มคุรนักเหล่าเทยอันนี้เหล่าติจูอันเสจียงเลยอันนี้จุติลายจวนทันฮิระเตตมนละมาจังจวนปัดลิงนาตัวเจวันทอมอันเสตาจูทอมจวนเมลมาลำเตจูอติหำให้เดียวนาอินไรตะเกโรจูอันหอยบวยเลมเลวสางคูมาเตตมนละมาจังจวนมาปลูกนี่เจ้าอมโตติยาจวนอันตมนาทางลำทิ้งกูงะสุยจามอินพันจวกเละอินจามนกน้อยการะจังจวนมิชิงตีทยามอยลวินอันรอนอวยทลาสวมมายะจุติปาจวนอันเสียมในเตจูรังตักินอันวิลิกฟุรบกะไวเลขตาอันเบาเลดัวกะเมลมาลำเต็นนุงลำอันหอยนักจวนมีสอมเซลเวลเซตินลูบุงอินนุนอันเหล่าจานแรงต่อมายะอันช่วยตูจวนจามจวงเฮาเหล่าเฮียนอินมาลำเจ้าเอ็นลาวินอินเวงตนเท่าเราตีอินอาหารเอาเล่าละวะจูเวเลสางคูมาเลจามเวลจูดกชวกงาลจกินอันมานี่เลอันปาเตมิงชาลเมื่อจวนอันไฟเลมิลุลักเจมเตจูอันวิลิกเวตาเจมเลเจมอินคักริบอลเลมิชิงนตัวรูมรีเลเจวงทอมจวนเชนขัดดิลรุงไอตัวนัจูอติคัลทุยเลอันนี้อินดาวในนัชินชัวปอยเซียเตจูอันนัชเรดอนเจ้าเสียจามเวลจวนสางคูมาเจดรันเซียเลอินทาโซเซียจูมุไม่เฮาเลวนุยสักปะจวนกะกบปุยปะจูอัจฉริเลวเลไม่ติริลรุนัวจุงจวนปอยชีบเซียลปัสสัลชับปะขัดินดามปุยโรลทารฟยาชุนตูร์จูมูอินอฟัยจูอโคชวกงาลจกมายะจุติรัวจวนจูไลโรจูเลยละมาจวนเตงลูตินอามาชุนตุมตูจอนท่าจูอาหันตายชกมายะจูปอยปาจูชิงงาลนกะเทเลวะอัตักสารนตอนพลังตูไฟมอร์จุมทะเซ็ตเลวร์ไม่จูปอยตุมนิอมตักจวนอาหันวัวนะมาเซอากาเลนาระจังอาทิเซนตักเงกงอกตักินอารอนโนตากาจวนอเมงโกกะไม่เลยซีอินอัตลุสัตสกตันวยมายะจูทิลเทนจูอารันมาวางจวนตูมาโปอินไงสักมันนิโตเฮกเลวจามเวลเลสางคูไม่รอจวนอันนาวเตเฮาจวนวิลปะเร่งทุ่งอันเทยอังจวนอันนาวเตตละฟาลเดวเลมัลตนาเปียงจูอันปันนายเช็ดเจละจุติลายจวนกันใบเตหิหวยอันนี้ละเวมิชิงเงียนนี้ที่เอาเล่าละวินอัตลานกวลเร่งมาลำจูหันชงุนเดวเล็กในเซซองดามปุยลำตาลจวนเนมีอันนี้เฮาละวังอันนินตำเลยน่าสมัยเสียสมเวลเจ็ดทัดโตมาเซอันละพายเหล่าน่าสมัยสีจุดยาเลยลำอันเจ็ดซุงรัวเดวทอจวนจุงลำสุยนกการะจังจวนไว้เละขตาทอมอารอนอมเละสวมมายะจุติรัวจวนปัดลิงเจทดทอมินอาจุยเละงาลจัดบกะสางคูมาจูอัตลานกวลเริงะเมลมาลำเตโปอันช่วยตุปาร์ชิลอังจวนนุงลำเละมาลามาอินเวียงต้นตากละตะวางจวนจุงลำโปอินเจ็ดนหุนชาอันในไทยตาเมวเลวเลยละมาจังเตจูมีสมนิเวลอร์เจวันนี้อวางจวนเองอังโปอินหวยเซนินรัลเบจุดเทียมเลมาเซเมลมาลามินันตำเนมาวางจวนอันทีเวเพงพุ่งตัวจามเวลเลสางคูมาโปอินเลียมันตัวเราบิกเรามาเซอันทาติชุมาอันจวนติมวงเทตัวขบะเลียเมโรอันละตัวเราเล่าทุ่งจุงลามามีเตจวนอันเทียนเตจูอรังลามาปุยันง่ายนี่ติเชเรงอินอันอินคลุนเบนัเตจูเพลินอารมจานดานอังจวนอันจะชวกเวเลตาสัตเลียนเตเฮาโปอินไทยตบชอิน
mel ma te chu zam hau lovin an ma chon ve zela an ma ni le thum ngot mai han be chu mihring dik tak ni ma se du angin che chuak thei hek lo than hlira sir ding lama chuan thi huam tak meu mevin mel malam te chu ma chon zela ngo chung chu mel malam te chu nan lut thuk to viau mai chu ti lai chuan than hlira ma akuak chak zia ngai tu areng chung chuan pasal thani om tak mai ser mel chezet mai an sir lama put ru zau chu muin a tamaya than hlira chuan sat liana put zau a mu chuan amit sira a mu ru kreng pasal thamel chezet put ru zau a mu kha a don ni arina wangin pui tur nge atan na nga ya chuan a ding ri don ti angai tu mek lai chuan chu pasal thaput ru nia an riat chu than hlira te sir veilama tang chuan aron lumlut hlol maya than hlira chuan nuya zaru hle a chuti rual chuan sat liana chuan fin kherek chu a chet thoi han tum khanglan chu le kamit hian mu mai anei hleinem amalte te in ka hnuk chuak ang cheunga in thi thawang ti pa in akut veilam chuan mel mapa chip ziala chuan manin a chempui ri mar khop chuan a han pot tlang soi maya chu pa chu a sop ngal nok maya chuti rual chuan an chung lama chang chuan tu emo hi aron vir thangal nok maya sat liana chuan a han bel chianga thangpuya nawani hi athina van rim don em athin nuna thalmu atlang tlat mai adam chuak ho lawanga ti mek lai chuan than hlira chu mi pathum hian an ron bo ron tatlat mai ma se mi tuan tha le huai sen tal boi ve mai ngai lo than hlira chu apetek man ram zela ma se hliamero anei nual man thau mai thangzi ka chuan kanaw zam leksu imal tan lawania ti pa chuan achem chu avei fura achem hriam tak mai le tlevur mai chu aton masani chu an chak vak bik lo ti hriat tak chuan an hnung tol sur to a than hlira thi sen chu chuak nem to kher mai chu ti lai chuan zam vela telama mel malam ve thung te ro chuan sad liana te tomna lam chu pan khomin sang khu mate ho chuan an mel ma tol liam ta te chu an ve thunga than hlira liam na sazet mai le bairon a han ni mai chu sang khu ma thin urna mai ling chem al tu ani tatlat mai khonge keima sang khu ma se chun le darlung pasal tha khuwa wang fa chuam kaninga ye thana lo zam ho su i unaw pa kala hi me khonge ma ni lu sei pui dawa triawral poi ho ka thurual puye ti tu lu sei lal ten nom le ami le sa te chu kan that chimit vekte ang cheu ti le aralu lak chem vaitle zor chung chuan aduk phaizur zura mel malam la chu antamin ral bei lama chu tilwa lo ma se an nok sak tham viau maya ral rel thiam le fingzok ta chu tlem viau zok ma se an che afu zok ang hialin an lang to a sang khu ma chuan than hliran hai shet pa chuan rang takin avir ton zaka mel malam chuan in lo hnem to hle a sang khu ma chuan than hliran hai viau to a pen nga vel ba ka om ton love ti tur vela chuan mel malam rol thar pani hian an ron tatlat mai chuti lai tak chuan mel malam feizum le tlevur mai sad liana lama ron thlok phei a mu chuan ami bei te lampo hre chang to lo chuan sad liana namson man tum chuan ranglutukin azuang zoka ma se atlai tatlat sad liana chu a eu ngal zok mai anaka feizum zet mai chu a han mel zoka chu feiron kho tu mai ser lian zet mai chu lian chunga chuan a mu chiang hle a ranglutuka omna thingbuka tanga zuan thlak zok pa chuan a feile poi ho kol nam raliana pek chu nget zeta hum pa chuan nang son chepa mi in ring lo lai chau moi khoi ngam ti pa chuan
chu pa dar ngong bul se ta chuan a kol nam zum sei zet mai chu a thun lut ta shroi maya araliana thin ur al sapup pup to chuan mel malam chu aton phei pop pop to a mel malam chu tam jok hle ma se then khat chu an nok sak jok emoti tur hian lau le thlabarin an hoi kwal vak vaka ral la bei ngai reng lawan ni hloma wang chuan an tam tham na chuan ati buai deuh jok ma hian a hriatani sat lian chu tlumai lovin melma te chu ala bei shram zela zam vela chuan kai sonin mun him lama chuan aput bota a than hlira point hliam te naw anei ve nual tho mai hau thanga chuan kanaw zam su o tu ma hi dim lo tur a hantirum almaya than hlira chu nui sakin alo bu ve ngata zam vela chu aron lang le hlol mai thin rim mit sen ram chung chuan ring tak mai in a han auta a naw te u tu ma hi zwa hlek su an vai hian that vek ro in ze pui kha chua ula damin an chuak tur ani lo a han ti mai chu dam pui mi sang te le darlung pasal tha mi shat khokheng te chet dan chu rap thlak tial soi lo thei ani lo an sir ton ami te chu an vir nok mai chunglam le hnuai lama an milulak chem te chu atlet hian atle zok mai mel malam te poin an chau sual ani ti shereng ma se in lam le ta hnung tol turin an tlai lutuk to tlat mel malam lu sei namzinga an hautu deuh ber chu a han aw lo lava a thei in sa seng ro a han ti lo lava ma se a sot lem lo mel hle dampui nula rual te chuan sat lina hliam an hmu chuan an thu mai thei ta bik lo an thalte la chuakin mu thei lo lama chuan mel matlan chuak tur chu an lo chang ngin an lo biru thap mai chu lo ni in a lo masa piang te chu an vir ngal nok mai zel si a chulai ruam ret zong mi thui ruang engzat tak troi ral tawang mo lu sei namdang te angin an tu khuma sam an zial velawa fel fai takin an phiar fel thlap thunga an cherangin anin thauzo ema man ro eng mai po chu mang thang ti hriat tak hian an chezari thlar vek maya mel malam pasal thala dam zinga som rual zet mai thin rim chuan fin kherek chua big bawa nung lama tanga ve dan tur chu an re le tamau mai le zoi nung tol thretin an pu du zauta a ma se englai ma a amit le ril ru da chol ngai lo thang puya chuan chung ho thil tum chu hret hiamin chunglam hrui zama chuan perkai zela pakhat ma dama hoti ratum lo ram hrui kut zung pui tiat vel chu han her zoi te a mor ve chu han sui boka mel malam pasal traver ve tak som zinga a hnung ber chu a ngonga tak vetin thingkung sang taka chuan a khai chhauta chu pa chu atal na sa in a shrok te chu a ri bor mai chutia nimri sun thom an riat chuan an han hoile ta an thian pa mel reng an mutalo maya an han hoi vel thin are tloka an zinga pasal tha pakhat chuan nichin dewathil rideu suwa khan abawani lo mo alo ti thuaya chu an ring ta bera heti la hian dampui mi sang te poin chutia pasal tharual bota diak mai chu angai na an hrelo hle a thangpuya pil bo zau kha ral lianan alo mu ru khiawa wang chuan thangpuya tlan liam na lama chuan aput bo zui veta a chung mel malam pasal tha pakwa te chuan an khorun dampui ngo huam chunga chuan him tak dona in hriat lo awang chuan an mel malam te chu le khala an hnung lama tanga bei thut chu an tumta a tle ma hel kwal dewin thangzi ka te omna lama chuan an ve thlata a mel malam pasal tha ten an naute tol ngei na hre to lo tal buai le an han suwa samlai an hmu chuan an la yana in
อันทีเลทีตลานเวกไม่ดูนะอันในทุตะอันนาวเตทัลพุกไม่จวนลุลนั่นแหละทินอุรนะนัสตักอาชิงชัวกะลมไม่เสละอันหิมโตละวันนี้ปอินอาลาดำอมชุนเตตานมาหุนคลีร์ตูร์อันละในนิไม่ตูร์ทินอุรนะเฮียนไงตัวนาฟติตอยเทเตลุลเอ็มปัสสัลชาปะขัดชีปัสสัมเซียลปอยปัสสัลชาจวนอัทัลงุลจูอาหันกวยกูระทางปุยจวนจูปาจูตุงเอนี่ติจุกมุทัยเชียเหลามาเสอดันเงยอ่างไอสีเอ็งตินเงยอติอังตียาไงตัวลายจวนอัทัลจูพอเวงาลถวยินอากวยกูเวจันเจ้าตียาจวนจูปาจวนอัทัลงุลจูอัตลามันตัดลัดไหมทางปุยจวนอัตลายมันเช็ดตีไอน์เรียดรัวจวนอันหน่วยลำเปียเดวเล็กเอกเดวชัดริจูอาศัยจุยงาละจุดที่รัวจวนทัลขาตุปางงอาจวนทัลมูจูอบูร์เวงาลจัดบกะราเลียนโอเงไม่จวนริงเลงลงเฮียนขลายปัสสัลชาโดอิเซบเชียนเต็นราลันเบลายมานีสหิมนาอูมาหลานเชตาเตขลาวชัวกรูอินนาวเตอันที่เจ้าโตอินอาตลวดเละมานีลุเซยปุยเตรูนะนำดังทุรวลปุยะมานีนุนนะลานงำเละสีเลวเชียนเตจาระอินติปัสสัลชากรอนลุจิลเจอุมาเฮียนรอนชัวกรูมัลเละมัลินีหันมินเบยตักเตียงอูตุงเอมินเบยงำอารอนติตาเพียร์มายะจุงปัสสัลชาละดำอมชุนเตจวนดูทันตูร์อันในเหล่าตีอันเทรจียงเละมัลเละมัลินินเบยเหล่ามาเสนุงดามินอันสวกดอนจวงเหล่าตีอินเชรานินอันพุนสุระอันจีงะประคัดปอยปัสสัลชาละดำอมชุนจวนทอทุรปาจวนเทียนเตจาระปัสสัลชาอินชาลจบกันนี่เลนี่เหล่าจูอิเชคอปังนาวปังจุดที่เอ็มมินฮันดิเรียมไม่จุเลปัสสัลชาไว้ตอนะซาเลรัลมาจามไงเลวรัลลูสมขายโตก่อนนิงายตีอินทินริมตักจวนอเป็นชวกเวตารัลเลียนจวนจูปาเมลมุจวนอนุยสุกะเฮวกันป่วยมงขากันนิเรงอินนุงดำอินละเจวันิโมกันทัดจิมิดเวกเตโอเจวโมกติยาจิตหาละมาเฮียนอินจวนทวีวันอีดอนฮิโมป่วยสวยเลวกันนูเละกันปาเตกันอูเละกันนาวเตทัตะขอรามามินชัวสักตูป่วยนำฮีเอ็งไลปัวเบตูรินกตักซาเลริลรูเตฮีไอน์ไปเรงเนียเลวนายเตป่วยเมลเชงุมขากป้าตีนนุยโซเมลเจ็ดจวนอาหันเทนซุยสักะทันฮิระจวนเชียนป้าป่วยป้าฮีกกุตามินเปจอกโรมาชนกระจากเรียวเนียเราติดหัวยาราเลียนจวนกันดินมุนัยอังเสียกันเหตุตะลวันอีจวนเปียลราละกัสลนิตูรินอิรอนทอนเลียมจอกดอนเนียกะใบมาสัพพตังเออติตะตะวังจวนอันเนียลุยดูตะบิกลาวะจุติลายจวนงูดอละเละจัลทางอเตจวนจุงปัสสัลชาเตจวนเจตันทอไม่เหล่านานอินริงตะกินอันเหล่าเอ็นทารุกร์บกะปอยปัสสัลชาอินราเลียนปันทักเมกลายจวนราเลียนจวนไงสักเมลวักเหล่าจวนมิดเมงที่พรามจุงจวนอันเหล่าเอ็นกัลมายะจุติปาจวนนังฮีนิลอมนีกันูสัตลุมตูค่ะอีเบงบุลปังติจอร์บอกอมาขันกระเชิงเจเนียไม่เชจุงกุดเละเสียมเล็กจิงเฮาฮีปัสสัลชาตีนลุเซนำตะเฮียนกันสวยเวงไงเลยเนมนุนร้องกันติชินอันเอาติเละมักะจูปอยปะจูอดิงฮัลจตะขานูเมลทัตักนูวลายตักดิเรียมตักะอดุเลวจุงอดุโตกะอาเจนนัวอัทัดขานียะตูมันอันมูลเวโมติลายะอาฟปาเงยไม่อินเลวมูอิน
ma chon taran mai le a hne lawani phei chuan a vamual pho na sadon em lo hne ta po ni sela a ai o turin pasal tharual anding ngir khup mai sia lu sei nam zong zongin an nam chu nun rong ti in an soi huai to nge yang le chutiang vela ngai tu buai lai tak chuan ral lian a chuan ron che ta che poi habal pa kanui khoi lai kha I mail ka mu tluk zeta chiangin kala hre chiang ania a hanti le phei chuan than hlira thin rim lutuk chuan thian pa keman kalo ma chon te ang chuti khopa nun rong chu ka ma chon du ani alo ti chara ralina chuan thian pa hei chu ka mo ani tlat min kian samro thin rim ha chang thial rap chung chuan alo ti chang ve fak thunga poi pa chuan ati fo thin angin raliana chu han hel kwal ma sate te a raliana chuan ngai sak zui du lo ni om tak chuan a hoile du hau lava chu tak chuan poi pa thinurna a chok thau tatlat mai chu tlang walin a poi sak lo dan le a tham lo zia a mu chuan nawa eng em nge moi nia chuti taka min han tham lo chule I thi chiang khopang ati tuara raliana chuan a chang du lo le ngala ka vai bel kha han dep kai teu a han ti zui le sak phei chuan chu poi pasal thathin chu a khei tak zetani ti hriat tak mai chuan mui pet fan chung le khur deuh hluk chung chuan chak zet hian raliana lama chuan atlan phei ta chiam maya raliana po chuan tlan chunga pan ve pa chuan a kol nam seile tleral mai chu a han phoi ngal zoka chu poi pa in a kol nam vai chunga zuan rual chuan raliana chu a eu ngal zoka poi pa ban vai na vai let le ma chuan din chuak ngal zok pa chuan a kol nam chu han vai ngal zok boka poi pa ke ar tui vun pui chu atai man rama poi pa po a then sak hiala poi pa ron hoilet le mel chu arap thlak to kher mai a ke ar tui rin ngam to lawa wang chuan bai su au chung chuan raliana chu apan pheile buana chuti pa chuan a kol nam chuan raliana chu vom ta thut maya raliana rin lo lam de ya poi pa a che ta ka wang chuan raliana po chu atua atal boi man thel nge a tol son zawin chu poi pa kol nam chu raliana nung thing se tuai dinga chuan abur ta vu mai raliana chuan kol nam chu phoin poi pa ma chuan a the peile tangata chu poi pa chuan lo char vutin rang fashan chuan raliana vom nan bok chuan a mang le ta a chu thil chuan lo rin lok sa ani to awang chuan than hlira chuan alo khak per man tatlat mai chuta zet zong raliana thinina tur talo kanu ipong suala I that chung point za taka thi tir che kalatuma ma se doi zep takai che ta wangin mol pho takin I thi don ta ni he ti le a chip ziala chuan man thutin a chip vun nen chuan a han hlep ta thot maya chu poi pa chu arak tuara ma se raliana chuan a poisa ei lo a ngonga chuan ram hrui chu wal mola anbul hnaya mong thingzara chuan alon pui tamaya hrui chu pot marin thinga tanga uai thlak nan chuan a mang tamaya chu poi pa chu kang ora atal na lama chuan alu chip asam kol mut maile rual mui to chu a ar lui mai bok nen arap ta phian zoka chu poi pasal tha azalta tia chuan sang khu ma chuan pasal tha ladam te chu amalte te chuan a han chau ta hloma chuti lai chuan thangpuya chuan thangzi kat hliam tur mek chu alo buai pui ve thunga chhun zom le zel tur